He thlalak hi hetia en mai hi chuan putar leh tleirawl naupang te innei tur ni awm tak a ni a. Hmeichhe naupang hian putar a nei mai tur hi hreh tak te a hreh ve in a tap ve hial emaw tih mai pawh awl tur tak a ni ngei mai. Nimahsela he thlalak hian hetia a lan dan mai piah lam ai hian awmze hran daih ril leh lungchhiat thlak tak a nei tlat mai. A hmasa berah chuan thlalaka mopa zawk ni awm taka lang hi a hming chu Jim Zetz a ni a, kum 62 upa niin Murrieta, California cheng a ni. Hmeichhe naupang te monu ni maia lang ve thung hi chu Joyce Zetz, kum 11 upa a ni ve thung a, Murrieta, California cheng ve tho a ni. Tin anni pahnih hi pafa dik tak an ni bawk. Pa fa an nih si chuan engvang nge innei, inkut suih tur ang maia induang nge an nih? Engvanga Joyce hi tap nge a nih? Heng zawng zawng hma lamah hian Jim leh a nupui Grace te hi naupang chhia taka innei an ni tawh lem lova, hei vang hi nge mawni fa pawh an nei lawk thei lo. Jim-a hi chu Pathian thuawi leh Pathian ṭih tak mi a ni a, hetia a nupui nena fa an nei lawk thei lo pawh hi a pawm thiam em em a, a nupui kiangah chuan naupangte hi vanram atanga thil pek an ni a, Pathian hian chu thil pek chu min pe ve lo pawh ni se, kei chuan ka hmangaih reng tho ang che a ti mai thin. Chutiang taka Pathian a innghat leh amah ring ngam a nih avang chuan Jim-a pawh Kum 51 zeta upa a nih hnu, an nupa chuan fa an nei ve tawh dawn lo aniang an tih hnu fe. Tlai khaw hnu tak meuh meuhah chuan tuna an fanu lo ni ta, Joyce hi an nei ve ta hlawl mai ni. Hei vang hian an chhungkaw chanchin hre chiang tak te tan lo phei chuan an fanu Joyce hi an tu emaw pawh tih mai awl tur tak a ni. An upat lam fa ve ngang a ni bawk a, Jim-a te pawh hian an fanu chu an duatin an hmangaih tak zet a. A bik takin pa zawk Jim phei chuan a fanu hi a chhuangin a phak tawkah chuan lal fanu ang maiin a enkawl ve thin. Chutih laiin an hun kal zel tur an dawn chang erawh chuan sawifiah thiam si loh mang an rukna eng emaw tak an nei thin. Chu chu an nupa kum leh an fanu neih chhun kum inkar zau lutuk chu a ni. Mihring danah anni chu uai thla lam tawh, tara chak loh tial tial chiah hma bak an ni tawh si a. Chutih laiin lehlamah an fanu Joyce erawh kum sawm er awrh chauh a la ni mai si a. Nakinah an nupa awm tawh loh hnuah hian mal leh khawhar takin a lo awm ve rek rek mai ang a tih mawlh mai chu an hlau thin. A bik takin an pa zawk ngat phei chuan a fanu pasal neih nia maicham hmaah hruai tur a awm lo palang tih mawlh mai chu a hlau hle thin a. Mahse a fanu ngaihtuahna a hruai khaw loh palh a hlau avangin heng ang thu hi chu inchhungah a sawi lang ngai miah lo thung. Chuta karah vanduaithlak tak maiin pa ber Jim chuan pumpui cancer a vei mek tih hmuh chhuah a la ni zui. Hmanhmawh takin test hrang hrang an han nei kual a, chutah a pumpui cancer lah chu mihring lam atang chuan dampui chi zia zang ngaih tawh loh stage four lai a lo la ni zui. Chu thu chuan Jim-a te nupa bakah an fanu Joyce chu a thawng na hle a, cancer stage four na chin Dam hlen ta sawi tur hi an awm meuh lo vangin eng lek haw le Jim-a chu mihring ngaihah chuan a dam rei tawh dawn lo a ni tih chu a chiang em em mai si. Thla rei vak lo chhung chemo te chu an han khai ve bawk a, mahse a kum lam a lo uai thla ve tawh nen a taksa chuan a haw em em mai si a. Beisei vak a awm tawh chuang lo ve tiin thla thum a khai hnu phei chuan chemo khai pawh chu duh tawh lovin a nun a la neih chhun ang ang chu nuam leh eng thawl taka hman ral a, a sawp rawp hun huna kal mai chu a thlang ta zawk a ni. Chutiang teh nuaih chu an chhungkaw dinhmun a nih tak si vangin engtikah nge mahni tha chakna ringa tho leh ngai tawh lo tura a tluk sawp hlen ang tih hriat a nih si lo vangin a la dam lai ama tha ngei ringa kal a, ding a, a la chet kual theih lai chuan chhungkaw thlalak tha tak nakin zel atan pawha an dah that reng tawh tur chu lak an duh ta a. An chhungkaw thlalak hnuhnung ber hmehsak tur chuan Joyce tet lai atanga an thla lo hmehsak thin tawh tu. an photographer kumhlun Lindsay Vilitoro tih hmingpu chu ruaiin ani hian an duh ang thlapin an chhungkaw thlalak chu a hmehsak ta a ni. Hemi ni zet hi chuan Joyce-i ngaihtuahna pawh a kal ding kher mai. Natna a neih hma daih changa a pa ngei pawn a lo helh kam ruk thin. A upat tawh avangin a fanu pasal nei nia maicham hma a hruai tur a awm lo palh mai ang a. A fanu in mo kawr var mawi tak ha a pasal a nei lai chu a mitmen chhungin a hmu ve hman lo mai ang a tia a lo ngaihtuah rilruk thin. A cancer hnu ngat phei chuan thil chiang sa reng a nih tawh avanga Ngaih pawh a lo ngaihtuah thui duh tak miah loh chu a fanu Joyce pawh chuan a lo vei ve hle chu niin. Hemi ni an chhungkaw thlalak hnuhnung ber tur an lak ni hian Joyce chuan a thil vei a pa in mokawr nena maicham hma a kal lai a hmuh ve theih dawn lo vanga hrehawm a tih lawk zia chu a sawi chhuak ta hlawl mai a. Chu thu bawk chu a nu Grace chuan an chhungkaw thla hmehsak tunu hnenah chuan a thu phungin a hrilh ve a. Mahse mak tak maiin thla latu Lindsay chuan chu mite pa fa lainat awm tak, kum inthlau turu dun bawk si leh hriselna inchen lo nasa dun bawk si te chu a lainat ta em em a. An pa fa a an suangtuahna chu engtin emaw ni tal A them tal pawha a tak ram chantir theih dan kawng chu a rilru in a dap ta ngar ngar a, a tawp a tawpah chuan mini wedding huaihawt sak chu a tum ta a ni. Amah vek chuan engmah phut let nei hauh lovin chumi ni atana an thil mamawh leh tul zawng zawng an thuam hnuhak tur atanga an cake zai tur thleng chuan a lo ngaihtuah lawk sa vek a. Joyce-i kum 11 na birthday a thleng thuak bawk nen chhungkaw thla an lak atanga a ni hnihnaah chuan birthday lawm kam mini wedding neih chu an tum ta a ni. Tichuan le an ruahman lawk sa ang ngeiin pa leh fanu te inneih ni lem lem chu a lo thleng ta. Joyce-i chu kawrfual var mawi tak hak tir niin pangpar bawr rawng sen no leh var inpawlh mawi tak chu an hum tir bawk a. A sam sei uk kharh chu thlah tirin beautician te chuan simple takin a hmai an cheisak ve lep lep bawk a. A pa pawh coat vut buak rawng inbelin ama tawkah a mawi ve kher mai. Tichuan a pan maicham pana a kalpui lai te, lungchhe taka an chap lai te, hlim taka an nui leh rih lai te chu an photographer Lindsay chuan video in uluk takin a lo record vek a. Pastor in Joyce-i hnena pasal i neih ni tak takah chuan i pa hi hmuh tur a awm tawh dawn hauh lova, amaherawh chu vawiin niah chuan i pa ngeiin maicham hma a rawn hruai thei che a i van nei hle mai tia nupa ah ka puang ta che u pawh ti lem lova, in pahnih hian pa leh fa ngeiin ni e a ti vel ta ngawt lai te, Joyce-i kut zung tang u a a pan zung bun a bun tir lai te chu video in a lo la kual vek a. A duan sa ang ngei a, inneihna lem lem an hman zawh hnu chuan video footage chu Joyce-i kutah hmeh belin, Joyce-i, he video mo kawr ha chunga i pan maicham a panpui lai ngei che hi i duh duh hunah engtik hunah pawh i en thei tawh ang. A chhan chu engtik nia emaw chuan pasal tak tak i la nei ve ngei ang a, chumi hunah chuan he video hi i en ang a, i pan a lo telpui ve che anga i ngai dawn nia tiin a hlan zui ta a. Chu mai bakah hetianga pa leh fanu inhmangaih tak te duhthusam tawp ber thlen dik tirtu thlalatu Lindsay chuan tu emaw nun hi a tha zawnga thlaksak theihna hun remchang leh hun tha pek i nih ngat chuan ngaihtuah buai hauh lovin hma la tawp mai rawh. Chu chuan nasa takin i nunah hlimna a thlen ngei ang che tiin a sawi bawk a. A thusawi hi Kristian dik tak thil thlir dan tur pawh niin a hriat a ni. Awle, eng pawh ni se tun chuma tan chuan heti chin hi ni leh rih mai sela. Video tawp thlenga min lo thlir sak avangin ka lawm em em e. Chuan video dang ngaihnawm leh bengvar thlak tak nen kan lo kir leh thuai anga min lo thlir sak leh ngei dawn nia. Tlangau channel lo thlir thin tu zawng zawng te in zavaiin ni hman nuam, mangtha, muttui leh vek ule.